Raylo tukpo alani law. Kum sang ka zukwa somria 1980s. Vel ni ta in ka siya. Tushila rongbol tu pakhat. Aming tu soy law may la. He tu hi shile ngat se zong azakin. Banglam hoin alay ala chwa lui du ta ve ang. Soy tanang o. Ko pakhat koming tu pa crusade an neya. Zan khat chu in kom shrai tu chuan hun mang tam lovin tushil tu chu hun apet thuaya. Chumi zan tak may chuan tushil tu chu apumanum law awangin. Tu soy ma chuan hla athanga. Chumi lai chuan pulpita tanga law chukin. In tiar adu tu chu azui tu singa pakhat ne na shilin. Alaw let le ma chu hla law shil nun turina cha a. Ti chuan karen an la nei law awangin. Vestry lama lutin. Vestry alal chin khomvar chu khai chuakin. Biak in thanga ek in pit le chin lam chu apan thata a. Kau ran chu an limboka an lam lui mea. An tushil tu pa law let ma chu an tim zinga pakhat chuan hla chu alaw lanun zela. Nakina chuan tushil tu pa chu a chua na atanga lut le lovin. Biak in kongka upa haulu na chuan law lutin. Akut ding lamin lel chin a khaya. Akut vei lamin ek in chin aron keng lut tamay. Zai tuin lam lui ma se. Mitam takin an law mu chu ni in. Zai ka ra nui ria law chuak ta. Chu chuan zai boruak ati re deuh duka. Chu ti lai tushil tu chuan. Lerchin le ek in chin chu pulpit lam apan pui da zela. Kaushan upa le ati member te chuan. Athil ken chu an law lak sak ta thuaya. Mi pui haula. Zai theram to hek law. An nui hlua mai ni. Ani man mo si khan. Ek in chin ka chin le thei hilin. A khai tel ti shiravin biakina aron khai lut alo ni a. Akal na chen chiang o mania. Tak ange. Tak ni shimang. Za awangin ka thilaw chaw. Ka chan pa aming le khwa ka soilaw mayang. Alaw ngai thak ve law pei chuan. Za awangin khukral ala chakhyal ta ve ang. Chumi min shil chu ka soidon ani. Ama zana kan law rel lok angin. Atu ka chuan ka na kharding ro hual phur turin ka bial nu ngei mai chu. A chan nu nen kan pathumin ram lam kan pan chama ka thing hwal na lai chu a hlat ve dewa wangin a chan nu chuan min she thiam takin an leipuya min top santa a chutia a chan nu in min in thiar film santa chu poi kan tilaw mai nilavin kan lom zok ani top mai holama kan som hole mai don ani engi mo chen kan kalsel nu chuan ka thing hwal na mun chu kan thleng ve ta a kan khen ve le chuan ka bial nu chu dai hlima lo chol turin ka ti a la zeisa kei chuan ka thing hwal na kharding ro chu sheipui chuan ka han chek nga la rei tak che ngai lovin ka kit thluta thuaya ka ki thluk nu a atok te in ka han tan bung le a ti chuan kar lova chuan ka ek phel ta vek maya thon mai thei turin e phel sa chuan kan da ta a kan chol zui ta ani tu te thom ma sha tura om lo boka zelen takin kanin kom theya kan hlim dun hle ani nakina chuan info mai du tok lovin in ngai zong te kara thil om thei ang chu ti shebik te lo chu vantir ko te dai ve phak lo te thleng chu kan dai chu ani tamaya chu ta ke ya wang ta chuan bong hur ti dan ti in kabial nu mong te chu hnimin ka han then sunga moi lo ve kan hoi kwal vel chuan kan thil ti lai min ti top mak tur thil ka muta kan thak lok hlalawak lawa thingkunga chuan ka pa sa chang chuan min lo thli ring chu ni in uile ka top chiang kher me ka bianu la chuan a mu ve der si lawa anui roi mai sia keila han chun zom chi ni to heklaw ka bing mum hi ani maya ho po ka chak hlal lo ni ati in phok chiang tak chu an ni ome ka sak hui tin gan tiang le mani de ukhan party meeting lian kan ne ya chuta chuan zai turin min rat ve nge ya ka hla sak tur kha a ming ka lo ngai thasi lo a ma che in nomi 22 fem thu hi audio in ka lo save download box si a in dot che in alo om chu ni in khalam kha ka lo ngai to man to big si lawa ka save na folder kha mun khat alo ni box si ngai to amya lovin ka zai ma de chuan tek chu ka vashil ve nge yani chuan le stage a ngai thatak chuan ka kir le me ya man mo cheta chuan ka ti swale swalo lam she to hek lovi chairman arundinga
eng emo apan nu chuan tuna chuan zai turin ka minga lama ilo somang atia mi puilamin kutan lo beng dur mai keipo phur mel takin ka thau chuaka ka zai ma in ka hlasak turte ka han soilok vel ve boka chuta sound operator in check aron play ta oi ka nar chu kutum tia chu soilo album tia thian ka mu in ka sha fiam thu audio toy sang te ti kha aron play ta mai mi puilam la angai na shelovin an thum hak maya ka ma zo na thu kan khopa fiam thu du deula chuan min lo en uluk na samai khovel eng ka mu china ka za ber le ale pek om lo se ka du ber ta zinga mi chu avani chiang tak em i zak thei lo eng wang ye ka video te lo download re ga tu nge ni ka chui chuak don che zam lo grupa omve mana kan post ve reng nge mani lok KGP general conference lai khan kan unawin veg burger kan siam chople eile indang dang kan zwar ve e kan tia ma se chhun lama ni sain kan burger la chu shalakal lo em mai le nga la sumnga kan siama ani khatna pathum vel kan shela atu ka panga vel kamang ang chuan engine zan in khom lovin ka in phole ta topa no pangkom sari atanga komsom mi om vel lek hi panga vel an lo kala burger chu ei chak ti shet lu khian an ron kil tuaw tongka in an ei chak thu an soi boka kalo khongai ve deu ba ka kamang ang chuan burger pakhat sumnga ka zor chu no pang ho bula chuan pahni sumnga in bazwar kwal ula in shal ban chuan pakhat thewin in ei don nia katia an phur khop mai rambo polythene pan in an khaya an aw lau maya shal phei chu an shal ve nwal chutia an zor chung chuan do kana kada chu nula le tlangwal hian aman min ron zot lau mai naktuk in khom ve ka du sia sumnga ka zor chu nima se pahni kalo pe ang chu katia an lom ve khop mai pahni chu ka peta a ami pa zok in poisa min pe ka tuma a wale ta keu nuap lai chuan nula pakhat bai ka an phur hian ring leng longin a burger zor kha hinga nia leisu aron ti mai chu aba hanza thak em nula min dor tum tu chuan a champa hne na chuan leilo mayang an ka zak ve reng atu ka nal to kin khom ve nge ya nula kalpui lai line a mazana no pangho khan 407 tlan line nuwa chuang chungin ring tok bokin burger hing ti in miron ko chua zui chun enga anisia in khom ban lim mitam lai le ngarin ka shelo der ta ma zat lak du don be burger hi ai hi lo ti tim ve bok tur che lo male thaui ka mua ek tum muam ang vel ka ni class lo ve ju school kan kalai ania final exam kan zo tu ka chuan class chu ei khom kan ne ya chu ta chuan ani he thil rap thla ki ka ton tak ni mishing pa ngai le tung chawkal chia le thashat na thiang tak nei ini chuan keima ang thawin imele mi je phu to kopui chu I mu em ang keipo kumtira tengin kan class a star tu ka nei ve nge final exam thlengin min du na chu yes chaksi ngam che lo angin ka kum twan chu ani ti chuan ka thanu te ina chuan kan class ho chu kan kal khoma thenin rongan bol a then an lo ti loya a thenin downtown RV lamkal dan an lo ngai to mek bok chutianga ma ni buai vek kan ni bo ruak tinwam turin la an play dup bok chutiang alo ni ta ka chuan kan chu ei khom na min thleng tu ruwa ti chuan min star tu zarinen aruma minang shat lo chance thale thol hek hok min pe a engtin emotak chuan ompui ka tumril ru le tlai lam classic bo ruak nuam tak noya free ta min star tu nen ruma hanin kal nan mak mai chu nuam dang dai takani ti chuan ma kala tan ta ka thut na ya ka ko ani po ngai thadakin ka tang ne ma bela chutia rei tok fang kan nu chuan a khabe a kwaida kin lungchim te ni puila ya vor fo ang mai han fo ka tum chu andu ta tlat lo han nor lui deu don la in atang ve thei fuat fu boxi voi tam ka kwaida a hoi sun lo le a kun zel chu ka thini na twar te lo ka thau thuda
chua kang ka pei to lo ka ti deuh muk min po thut atum pon ka du to lo ka ti tlat to chuta zit zong a hlau ve ta nyang ko ma ron bein min ron ko a min kal san su mo aron ti chu rem changa la in ani chuan I phalangai katia she hle ma se a o lo ngam si lawa ka du ang tak chuan kan mu ta vong vong ma se wa ato ui lutuk Siom amala chuan kan ti ta sa sa war de lo lo in le ti ni om takin aron ke ta ton mai si war pa le a wi zwal ting pum thalo le tin chia ti ta ka in sum zo lo chu in mo lai ber kerin kan wak pup peka ani la thinrim min ten le semo ti le thinrim atlan chu a rual de lom tur nge lom lo tur ka shelo ma se a thok wi da na a ha zong zong ka du vek du men ui wi mo azong chang khak lo me ya ram tlang a ha zong ka du vek ui ka ten lu tu me Siom Pei cham kum thum liam ta kha ni a pupiang lian a zong ta loin ka in hlolom rampil ril le re ruya zong ta kak puya ka thu wang maya ka chu fun ke ei mol maya chuti lai chuan mol le lama mi pana twar thom ni ngei tur aw vak hi ka sha ka beng chu ka chi sha maya min tran pui ru tin aw vak maya khwa la chu athim hnai to sia ro atla seng boka to swal tok an om ni nge in karing ani la vek puin hliam pui enge mo tak zong atwar ani nge yang chu lampan chuan sai ip khat wa in zong ta chu ka phurlo plopa au I zon ang vut in ka kal hloka ra le lam ka wathlen chuan engma thoma om chun zom lova tu ma ka mu hek lo kong la chu anal na samaya rit phur nen chuan in mil lo tak ani ringot ka beidong chu in lampanin ka kal ta chota ka holama chuan hniak pakhat chia kamuta a phei cham an soi thin nge hi ani ringin ka zuya kaman huna ka dil tur te chu ka ngai to ara urawa kong koi ka liam le chi chuan phei cham nge mai chu kamuta atnung lama trin ka ve chama kaman ta chot maya tholovin mel that poisanga damre ka ti ngal mola ka han en chang chu kan chen om pa ke bai u thiang alek chu lo nin ani a ke bai lo ani ke bai lo lam chu alo rap ula tran pui tu alo au hi alo ni ringa ka house don te lo ni fulo lu tu hau sak pa ulo ngai chu ma arei ve to voi khat chu chan maria chas ka mu ve nge ya lom tak le hlim ru takin nui ver pa in ke nga din kan ho ve nge ya tak ke kor ka ha phone ka aka le lama zuk tur le ko wa wallet te ka aka alo wai ri de te po ani ma na le kakal zela footpet in kar kong chu kan zuan kan thawa ka ke kor ha kong chu alo lose de nge ka hlim ver chu angai theilo nge ni a ka zuan thau chu angai theilo po ka shilo footpet chu ka zuan kan le a ka zuan kan chia le lama ka ding chat ka ke kor tak ke kor nge mai chu ka phei khok chung lu ka alo in no khom vek mai ka rei phel tlak lo sa sum vek mai ka chak mi an tam ro pui si ka zakru tu ka mai sen tun mai mole ka no kal nula chelo je thian ka phone tla chu mi lo chhar saka lo pe chu ni in en po ka en thei lo ka sei du to lo adang chu ka tai po hian ka mai la sen thein ka sha za thlak ve ang hei chu mom thing tum ka khal min nui chuan ka sei to mi alawang
ka ute bula ka zin tumin kan chen mai a hian bial nu mel tha ve pa ngai takhi ka nei ve a voi khat chu ka u in bike khal min zir tira chunhlama chuan mani in katlan kwal thei der to a ka boi te class bang ka ngak lel to khop mai hanin sho kwal vel chu chak takani class an ron bang ta ke muang chang in katlan chawa min ron mu chu anui sen sena anui chu moi takani kei valung mola bek chuan kongpo en to lek lo chuan ka boi nui mel chia ka ena in rin man mia lo le o khai po ti man mia lo in ko pangkan su char maya bike chuan min sep chuak dor maya ka tlak na lama ka lu ka so a check chuaya khovel hi avir ngal pop pop maya in ngai to har man mia lo chuan ka bike khalai na ni a ka sha ta chuan ka tlan phei wada bike ni nge ka sha chunga chuan chuangin tlan chwale ngal ka tuma tlan chu soilo steering po nei to lo shim ka har chuak zuka bike chunga ka chuange mo ka ti kha olal pa le thing tum chunga ka lo chuang chu ni in ka van zak tak ka u bike chuk school no pang haun a thang dewa an lo hung thathlap to chu ni in a dir mei te kha ka durum rum to mai tiang em khan kala zakin kala che chengai lo ram hoi na thoni te ka ring rum zok mishing ka ni be te hi ka ring lo rum to tok phot se like le kumena zirin adang po bi emanati te chuana ring tu chu tluma se a thole turani tun hnai mai mi ani e karma sa thole khan aizol tang lungtlai kan thling pheya zan lama ka chante lungtlai lo sa te nen kan te hoi pa kan chak ve zau zawa zan kha chu kan nula rim na tur kal kong kha alo pa ta alo nal khop maya ka chapal bun kha a hnoi nal chi lo ni ve bok nen mong so to din ka thu ani kha nula ina mong bal chung chuan ka soi boya ka mong chu ana ve khop mai ni zan ma sa mai khan ka chan pa long kai thia in cho lo e ve shim ro atia ka fe ya ka hola ma ro sur sia phone light du thu sam box si lo an step lui lon to nal lu tuk tak maya atir atang atop thing step som ni vela kan thu thakim vek ani kha chak to kin ke anga step thu thakim vek male thu thla chakha antam lo ngodang ka champa biar min pek ve chu veilamin step tir atanga top thleng ka hum thatluan zaka ka phone zok ero ka thlen thlak pui ta haulo mai ka thom sha in step bula in ho chuan light lian chi emergency light nen lam min ron en ta chwa mai ka tho mai thei si lo ka mong na le tuk nen ka zak bok nen awa han she tak em o zak po ni la engtin ma han ti ngai na fak si lawa ka tho chema ka bai uya nu pakathian ana em aron ti leng lenga nalo ka ti chuawa ka phone zon ngai si step nal box si ka pi ka phone ka thawa min lo en lok la kan zong lok nge ka tia ka biar chu ka din na bul step to pa chuan ka hunga ka bai chho uya a bachi ka mumaya nu pakathian ana em aron ti leng lenga nalo ka ti chuawa ka phone zon ngai si step nal box si ka pi ka phone ka thawa min lo en lok la kan zong lok nge ka tia ka biar chu ka din na bul step to pa chuan ka hunga ka bai chho uya a bachi ka mumaya nu pakathian eng tok tak mai keng pakathian a cover min lo mu saka step tir lama chuan tlangwal pakhathian anal nen min zon pui boka mi paruk velin min lo en boka step tir lam chu anal lu tuka bokwakin katlinga ka phone pat lian ber a phone atak ka hmuwa lom thu ka soilo ama ka chukhu phur to nge mai ka biar amunga ka da si min lo en lok ula kan chukange muang changin katia ka chukle ta tlem chuan enga chuan zia dewa step rukna ka thleng velang ka keding lampang atol le zatta man mo takin ka thu thale ta zada ka ber ne to nge mai in hamtan na tura wawang em nyutling paruk vel le tlangwal pahni vel chu nui ringam lo in sum zo si lo hian an nui re tlik chu ka sha nu pakhat hian i hliamem atia ka chang mai ngam to lo ka biar nian chuan kan thudun hlol mai ka mong chu na takani na tak ka ber to si theile theiloin tap o chiawin ka thae
ka ti thei sha ma ka thau thei ngem le ti ka ngai tua ka na ve em ne ka thau chem a ka bial ka huma ka bai ho ta oi oya ka thlen na bula biakin lani zui in khom kal tur nen kanin tok boxi khatiang e me ma ka za kha kala shilo ka tlinga ka mong ka en chu a hlui pha khop mai chian pan lo leng le la min tia ka len le ka in ring lo nutling hau khan min lo chin chiang em le o long tlai ka la oma in lak official ve nen hetiang tur sheila ka kal lo to bang tu na po ka mong ala na lutuk za thak don ni in lak official ne cha a thak an ste po chan hlui lon to ti taka nal thave bo ka ni chuma ka che chen na collection kan hostel a hian zan tin devotion kan nei thina zan kha chu ka cher hun lo thlenga in la thupui fun ve tokin devotion kan nei la hi chuan kan phone te hi kenglut loila kan kenglut ani po in switch off emo silent a emo daila ka ti lai takin ka phone aron ri mai chu sai sui tu rawang du khop mai zong ina ngum kak amulawa chante ngum kak ano izat ang tiga mo voi kha chu shitlang deuh chung hian basa ka chuanga khami ma zana in khom na ka mu ka chan pa chan nu min lo du ve deuh tu lak mil be raps nen kan thadun lol maya kong laka chuan kan ti du na sa khop mai khadla chuk ve ve tur kan nya khadla kan thlen chuan ani a chuk ma sa a ka chuk ve ma in bus chu atul ma shida keila man mo lu tuka bus atanga ka zuan kha chu min lo ngak tu zona tak chuan in ma chan zong tak main ka tum chada ka nap ala dok zok zui le ngal ava hit lo mai tak ava hit lo mai tak chinge tlang wal mesi shitlang po ni la shitlang po ni la va bam ve he chu ka star po ni la ka star chi po ni la ka du lo pa chakang te nap dok ka chu mo voi kha chu tlai lam to a hian kan college principal room a kan chokidar pakhat hian cha bi min walak lok mai te atia principal le zertir tu ma ka mu to lo wangin an ho vek to tura ka nga ya principal office hi a ho nu chuan an kal vek to chin wangin khamini po khan atlai to si a ho to anga an kal vek to karina wangin tukver atanga ngal mai ka tuma principal office tukver hi sang deuh lek lon chau deuh nga ya ni a kalona tlema har sa dewa wangin abunin ka inbun lut titi theyani chuta ka thau chia chu ka mu tum lo deuh ka mu ta kan principal le lecture ho song chan meeting an lo nei ni in satla khatia tukver atanga kalut inbun lut lai kha ngoi rengin makti em min lo en thap mai chu dan thiama war em kan chukidar wang vek office an kal to si anga tukver atanga lu azwam lo deuh awangin mintir ani kalo ring ve ngoda in soi fe lo chan le case chu sangang pathian khong ina zara college lama te hian student union leader sa te kan han om ve hlau maya college dang SU te nen po kanin po viawa me shat po kanai ve nwal ma se alo in shat kim thei tak lo ne hi rum kha chu kan college halu thar ho lom lu na program fresher social kan nei chumin lu thar ho lom na thu soi turin min rada thei ang to gin lo lu thar te lom na thu chu ka soi ta lom hetiang ni a hi chuan a rui to ki an lo om ve si a ka thu soi lai ngei po hian tlema beng cheng deuh pakhat chu a om reng boka an ma ni lom lu ni a no chwa tak te po soi tur an om nual thin renga ka thu soi zo po na ka chuak chu kan SU pui pakhat le tu emun hi an lo in rek deuh nak naka chutianga SU te tingam ka hmu chu zurui ani ringin ka thinina tuar talawa ka tlan phei nga la ka ba the thlungal thuaya hnek le ka tum lai takin ka champa chuan min lo dang man lawa ka en chiang chu tu dang ni lovin college danga an SU an GS ber le ngal kan college fresher min man pui tura local alo ni ringa ka champa nen khan loin hmel sha sa an awangin an loin fiam mai lo ni peka a in thashun om du khop mai tun nu a chuan kanin kom ngei pha ta phiana ka sei chwale changpin ketinge zurui pa kor ang che hak zurui mel iput reng wanga ni kha ti in lim takin kan soi le thin hit lo ve a tholom khonswal zan true story keima ton
in la thelo ve em chuan thotan zan KTP income zana income tur chuan ka chanu meri nen chuan kanin zui chuak ve le ta nak naka ka tholom khon zan ani awangin kan thei ang taka ma kal chu kan tum ve na in tlai zir tir tu emokani ti mai tur hian keila hi ka man ma ve thei ngai re reng lo maya amwang bera pwanchi an ti ang hi kani ve a ka chanu chuan miron som ma ve viau nangin darwai khadrik nu a chuan man mo emin ka chwa pui ve thei ta toka kan kal dun hlok hloka tlai hi chu ka tabi ka moti mai tur hi ania a topa chuan biak in chu kan thleng ve thei ta shama income chu kan hantana tholom khonalo hun khuru der pa chuan kan thut mun atang chuan kan in zui chuak duna bandoi khak takin mei chilam chu min khon khalta hupur tak chuan mi palam chu kan khonchan ka khon tuang ve khop mai mi palen ka khon zo ka let phei chairman tholom thak to nu chu ka zam lu tuk le ham hai lu tuk chuan ka ba khon nun level chuta ani ngai na shilo lu tuk chuan min lo en reng ka zam tul ka shil hai boxi ka ding reng kut zaizirin le turin aruk de si hian min ron signal ve sham na in ka ham hai lu tuk le zam lu tuk khur na sa boxi chu ka kal son thei de reng lo mai kala shil hai tul kan secretary thu puang lai tholom tho to chu ka ba khon nan le kan pathum chuan kan shil hai tul chu ta thu shil tu kan nei zan amokala ti zui pulpi ta han lon chho alo om si lo midang haula chuan tholom chiar tum room chunga lu phei tum amote min la ti zui bok ka let le chairman ma a bok chuan ka ding le an lo nui deu dar lom bok si are chua khopin a then an lo nui chuan min ti zam tel a topa chuan chairman be dong chuan lova thu pot drop in ti taring ot ai le zam che em chuan ka thut mun chu ka pan pe ta zal zana min lo la nui thu lom zui khurna sajja kha in khom to azonga chuan rei ka van ti ber kher chiang tak ai ka ton to a chuan kala zak deu ber ome mani ma ti turom chu len tum tat tum mi kani thina wangin hemi nu ka le mande zana po yan ka che troi lu tuk chu shelo ni om makin ka khon ne hemi zan hi chuan me chilam ka khon boka ka kon fi ve khop mai ma se kan khon zo kan le tur in her chiang karen laron thile mak kan in pal pheile tanok nok kan omna lama tang khan midang kan mu theilo awang khan min mu bik lo tura kan ngai ve ringot kan pani chuan kanin pal nok awang chuan room zetin kanin mela zoite te in kanin hau phei mol bok ani theilu to ka ngai chu ma se thutna lama tang kha chuan kan lo lang chiang khop in khom kan han bang cha chu za thak fu ni min chai sup mai male ai ti lain zoite ten hau phei nok ki chu ka feel pui thei ke poni la ka in hau phei nok don mo ka chan dung den kan kanin zil phei nak don ne tunatan chanin kan du tok le ri phadanga longai thatu zong te in zawai chunga kaloma khongin min lo share sak sham ula like kha min lo pek sak theu don nya